kan zero le tu chu dynamic memory allocation ania dynamic memory allocation kan mo na chan ka se sabarin apang ai chuan ti hian variable kan declare in tilantia ai hian zia chu memory a hian hemi box hi ai 4 byte lo ni ta se box khajal hi box pakhat hi reserve ti na nia thil value integer value kan store nan chuan kan program khanin memory dang mamo ta se kan program a compile lai khanin memory box dang annex box amoi khoi lai hmun mi po hi lo mamo ta se memory shim thil store na to kha compile lai chuan in hetianga kan declare chuan kan mu thei lo ni achan chu hei fixing kan declare kan thlak thei to lo ni kan program kan compile lai khanin chuan int array 5 telo taila memory location hian integer memory location integer panga store na tu memory location panga reserve don 1 2 3 4 5 tiang khan reserve panga hemi panga ba hi kan mang thailo antina kan program khanin memory location panga ba ka hian pakhat lo mo belta se pakhat mo item mo heta hian no store du ta se alo mo belta compiler khanin en lo line kan program kan compile line asiam bel thailo hetiang anga kan en lo hi chuan hei po hi kan declare hi chuan fix thoni fix kan siam bel thailo program kan compile line chuan program compile lai po memory kan du ang zat le kan mamo ang zira nei bel zel theidan oma chu dynamic memory allocation ani chung chu ti dan te sang oma chung te chu hen thei ni ha helai thla hi a function nia hei a man dan le tho dan chuan ha sabera malok hei man lar nia chuan allocate request size of byte and return a pointer first byte of allocated space omja chu malok kha kan zia kanga chuan malok khan kan du ang zat byte kha kan specify anga chuan kan pointer khanin helai mi a first memory location hi kan pointer khanin a point don ani chuanin pointer khanin pointer hianin value a return to chu void pointer a return don ani chuan allocate space for an array element initialized to 0 and then return a pointer to memory array ania hei chu chungmi hi structure ania chuan hei hi allocate na tur kha ma saber kha 0 ani nga chuan return pointer to memory chuan a dot le free delocate the previous allocated space hemi te pahnia memory kan allocate sa kan siam sa man tura kan siam kan man te kha a delete thei tinani reallocate to hemi te panhi kan memory allocate sa te kha change the size of previous allocated space a memory size te a change te ni chuanin malok hi man lar ber ania chak boka allocate ain man lar ania man ngun ani boka tuna malok hi kan jirang malok ajo kan improving anga hei hi malok zedan syntax ania heta hian memory size kan mamo tu zat kha kan zia kanga bit size ni chu chuan
kan sei to ang khan void pointer a return kan dik hama lokin void pointer a return kha case type om zia chu memory kan mamo tur ang dan zir le kan return type kan mamo tu dan zir ang khanin heta hian kan convert na tur kha kan ziak mai don ni antinan in ta convert kan du ta void kha ti han in kan zianga chuan antinan character kan convert don chuan character ti kan ziak na tian in lam ta se chuan bit size om zia chu size kan mamo tu zat kha kan soina ni a chuan size of kan tinga chuan ta hian integer ani chuan 4 byte hemi in ta hian chunga hian in kan je chuan 4 byte memory a khanin a reserve ngal mai nga chuan kha character ni chuan 2 byte tu tiang khan chuan ti khan hemi zat hemi hian memory kan mamo tu zat pakhat ta ta na kan memory allocation pakhat ta na memory space mamo tu zat kha a bit lia chuan hemi hianin memory a han a reserve ta ni chuan hemi ve thung hi chuanin data type tur kha soi fia ve thunga in data type nge in ang nge int nge float nge char nge khatiang kha chuan hei ptr hi chu pointer kha na me a chuan programming anila sabera chuan Twenty, 30. Pathum ba kan store thei lo je kan ti na print slash percentage d slash 0 2 1 ti hian memory a kan da lu hemi integer pathum kan reserve a memory a hian memory a khan pathum 1 2 3 hi kan reserve ani 1 2 3 kan reserve 10 20 13 hi kan hanga kan dalu ta chunga chuanin eta tang hian kan print chuak ngal boka tian kan print chuak 10 20 13 ma se ta hian pakhat lo da bel le tumila helai kan reserve ba kha helai mi te pathum hi a hian khoyal mi bor hian da lu tum taila error kan hodon ni achan chu helai kan reserve pa hi chu kan hmang theilo ti na nia chu fix om wang khania sa teral taila eta hi error kan pa too many initialize for integer 3 in 3 tia 3 le kan da sia 10 like kan request da turin chu wang chuanin kan reserve file tam khada man kan tuma kan thailo chu integer amo integer hetiam anga are man thailo na changlia chuan malok mang ve tung thung chuan tu zat memory du zat han ti khan antenna heta chuan 1 2 3 4 5 6 nta 6 chu kan allocate thei atam bera 6 item hi lo request taila memory 7 box 7 ka du telo taila
kan hu thei don bik lo chu tiang a chau chuan in failure om dona ma se 6 thleng hi chu failure om don lo ni memory kan request ya chuan in antenna ptr equal to malloc antenna ta hian size of integer nianga chuan ta hian void kha integer a thla kan convert ni chu enga po kan mo dan zel khan thla zel thaya chuan ptr equal to 10 plus 0 star dangaya hata star dangai na sen chu hemi te hi pointer an nia pointer a variable pointer manga variable at chantir to chuan hemi ten hi pointer a kan da lu du chuan star dangaya star kan da hian variable pa nga yang a chantir tani omje chu in a ang da hian in a ang hian chang to tani ama a pointer ni kha ten kan delete in a ang hian chang to tani chuan ten kan da a sabera 3 4 จึงคัน2 1 2 3 ตาอะไรเขาเปิดอินทับ ptr plus 0 ptr plus 0 nya na 1 2 3 4 tia kan zia for loop kam han lo na san chu sheet him on samzona memory hi pali kan request a ta hian 1 2 3 4 kha aum don ti an chu til pakhat ka chai mai la chu malok heng hau man don hian malok kalok free re-alloc hau man don hian in library pakhat kan input anga yang omje chu library hian hemi te function malok kalok free re-alloc te hi ati uak thei don ni na tho tir thei don ti na ri chu achunga hemi input output header ganda lu ang hian ib highlight ptr closing sony vine ptr d hian 10, 20, 13, 14 13, 14
15 hi enge chiam la chan om je chu pakhat ka je bel lo wang ni pakhat je bel lem garbage value ro no na chan ka chu pakhat kan je bel lo wang ni panga hi print kan tum sia pali chau kan request sia so chuan ni computer tu na zoom lo ang luto ka chi katile to an po 4 tu ni kabati so mun ba tuan soi fiang on hi kan declare a function kan zia ka kan man dan tu zia dan na me hemi hianin integer 4 byte zia kama modonia void khat allocate na atia chuan hemi hianin omzia chu integer void hi integer ka convert don ka chantir don void ka mang thailo atia chuan integer an chantir tan ptr hi integer anita integer hey ptr hianin memory hianin integer store na tu request don ni chuan helai line compiler in helai line na kalvele hianin helai mi a first ama saber hi a request anga ta hianin ama sabera hianin 10 hi dalu tanga chuan hemi adang zong hi chu ala request mi lo man lo vekani chuan next line a mula je hian ama mo le ti sia ptr plus 1 ama saber hianin ama saber appointing ka ti dong kha chuan anexa increase zelanga 1 aninga 20 da lenga chuanin adang zong hi chula request mi lo omzia chu man lo kan mawa dong nge don lo poshet lo chuwang chuan kan la request lo ni chuan next line a kal le hona a request lenga ti kana kal zelanga voi nga thleng a request lo ni 1 2 3 4 5 hemi te panga hi amang don ta ni hemi voi nga kan je chuan voi khat ziak le taila helai mi hi mang lenga antenna kan memory kha ti za chau hilon ta se man the kha voi khat zia le chuan voice sai na ni chu kan zia le chuan ma se error kan mo don ta ni chan chu kan memory in adai to lo chumi a chuan error kan mu thei don ni chuanin dynamic memory allocation tangkai na chu memory kan tu ang zat kan mo ang zela man thei na hetiang ang in a ti a declare vel I in le integer arr hetiang ang declare va I in fixa memory request I in hetiang anga memory siam hi atangkai zo kha nge makina data structure vel zirna tangkai don ani ti kha memory allocation kan je the chu ni a dynamic memory allocation